mi kong kalai polite lo takin auto ngai su nangni zurui satlia tan hun kan nei vek lovania kalnal nal ru ti in room fashanin ka hanmel ve ta khai maya Raymond achu ka vamit sirwata athin rim mel zong zong chura in alo nui ru mai Raymond hnuchhuina Episode-44 Esperto Assasino Ziaktu Sangtea Renthlei Raymond achu an ngam lo chai boka tongkama hanwau zui le chu atlana boka ni ang min lo ti buai tu te po chu indom kun deuh dai chungin an lo kalna lama bok chuan an let le hnu a Raymond achuan cigarette kan leilo kange lo juk chukro ati awangin ka jacket tret deuh hrupa wanga lung oilo zetin Raymond ate in lam chu ka pan thlata a Raymond po chu reilo te a aron let le thuaya a room lama lut tur chuan kan inzui pheya room kan lu hnu chuan Raymond chuan ka jacket chu a en vunga anui le ru thin enge nui zathlaka ka ti muk chung te hlei chuan anui ati zani ma na anui chuak hoka I han hauvel kha chu hrengai lo tan chuan zam rum na tham chu ani ve kha ti in anui le haka anui vel chungai poimo lo mel tak hian thu thar hriat bel kan neem ti in ka zot dai postmortem result alo chuaka ti pa in le kha phek bom chunga in khung chu aron phora vasti kha chu aluru ake chena sa a athluaka thisen tam takatling boka api po kha alan dan chuan chemte hriam thatta ka zayani melbok Raymond chuan ati a chu tiang mai te chu postmortem ma po khan kan thresa ve kalom kalo ti hluk ani reng boka Raymond soitin zong chu postmortem kherlo po kan hriat sa ve kani postmortem result chuan kan tan hnem na anei vak don lo hle ni hian kalo hreman peka Raymond chuan kala soi zo hleinem zung thina lo ngak ve deuh thin la nula kha anak ru pahni atliaka anak ru tliak chuan achuap thunin a oma thisen atling na sa hle ani chu po chu thi pui tham thowani bok atile a chu atlak na lama aso tlia bokani ti na ani mai lom in la konfi tak hian kalo tile mak ani mo ke chu kalo ring ve chi a hleinem Raymond chuan ati ve thung rin lo lamani lo chu bak soifia na tur danga om thein ka hrelo ka ti vei maka kan la hria ang chu ti bakin min chang lo a in siam zui mola karin dan tak chuan vasti te in lama kan kaldona ni karing dewa kan soilok to deuh thil ani awangin vasti chanchin vel kan zuk chui zui tura ka ngai maya enge ti tuma iwa in siam uluk ve ti in ka zot ta tho geneti ina ka leng don an lo ti dai geneti a chumi tur chuan mo zana local le lai ti a lung oi lo zet thian ka ti a Raymond chu anui haka enge min len pui chui hre viawa mi nui song chungin min ron mela ibial nu ri mai na hun ka nei lo ka ti bul mak taka kan len na tur ber te kha thi na khan a ngong na viawin an tur viawin min ron thrila biak mumal an la har deuh ka ringa tlaya khan ron thril tur che kanina a ka bike I hon sia man ka du bok nen karon thril talo che ani kha kapu ati dam duaya ka tong ve ma chuan ama vek chuan ka han tha kual phot mayang che khatiang kortret ne nu nen chuan ka len pui pe reng hleinem che ngei om zet thian ati a ibial nu geneti rim turin nalangai lo kalo ti ve ngut ringot Raymond in siam zo chuan kan in lampan chuan kan in phur chuak ta kan ina min thla hnu chuan Raymond po atlan liam zui vele ngala in ka thlen hnu chuan ala ma in mut ala hun lo bok nen thasik boruak lo thleng tran le Christmas rim nam chek to van boruak lam chu thlirin kot zola chuan ka thu a rami alo jin ve dai bok nen kamal ang reng riawa chu tiang hun thol han nei chu le lama chuan a hlim om let ling jok phian mai van boruak zaw le thiang ku ka chuan arsi te chu an om mun tura khuanu ruat thewa chuan an eng sep hloma karil rungai tu na chuan mun hla le ka hun kal to te a chui kuala miro thap om mai chung po a khuvung thei khopa ro thap nia kan ngai te po hian
ring nuna hian an lung ti leng tu le an ngai tu na ti niam rai thei hun hi chu an lo tong ve theu zel mai hi alo ni indem thei tu ma kan om lo ve ral khata apur ma fal deuh ten Christmas la an lo play vo te po hriat tur om le tran to a kumtin khel lova nal pian hun puang ma sa thin tang sam te po in parfung an lo choi le tran to a kan ma loka Christmas hun lom om kan thleng le mai don thalai tam takin eng angin nge kan mana kan mu le ang ti te chu karil ruwa alo lut zela sual na kong zo a lim hlop le nom chen na huna ta na mang le mai tur kan va tam don em kum khochor lo na zik no chor chuak tur om to ngai lova kum khotlia hlen na thlen thei sual khur dai tan na huna ta na mang kan va tam le don em thiang hlim le hlim om si nuam le za om si in he Christmas hun hi hlim takin mang thevila kan man chan ber kan pathian po hi alom zok nge yang mole a reng thua Mizo te hi mak tak mai kan ni kan Christian na hi kan da lian em a pon lam lan da na kan du fir em boka thil thar lo chu ka piang hi suala kan chiar ti ila kan soi sual duai lem lowang hairstyle thar alo chuaka imo comp over le achidang dang te po alo chuak zela a enga ma in chu tiang hairstyle pu te chu kan han mu koi de ngal ngota ko shana in mang te tan chuan ti ve chi lova kan han da ngal ngot boka fashion thar alo chuaka chung te chu sual kuta kan hlan le duak zel chu ai chuan thil lo chuak thar kan music fashion thleng mai hian pathian tan hau ngamila pathian tan man thein lo siamin lo herrem zungila sual tan mun kan kian tlem jok hian ka ring thin chu tiang vel ka han ngai tu kual vel du achu ka in me ka ti chi lo nge ni ka dar ka chin uka muturin ka lut ta zingkar hi ka nei mu mal man meu lo thin ka ti dan pa ngai le ka kum kho dan ani a tho ma hi harsa kala ti fan reng chu ani hi ka phone ringor dur chuan min kai tho lola phak chel chol meng mang lovin ka phone chu kala kanga wala ila tho lo ni mo voin chu kan kho har in lama khan kan kaldona lo in siam pe diam ro o Raymond chuan aron ti a ka chan ve po ngak lem lo chuan phone a off zui ngal dai khuma tang chuan ka thowa in phi fai turin bathroom lam chu ka pana Raymond alo thlen chuan ka lo in pe diam to salem veng lam pan chuan kan in phur liam ta vesti te in kan thlen chuan kho har nem in leng te po an lo la om nak hloma pon lama lo om nak te chu kal pelin in chung lama chuan kan lut ngal ruang kan zuk en fi alai nen kha chuan alo danglam hle to a in chung sing sa in room te an lo thi awangin aruak deuh huai hian alanga sitting room dai dan na bang an lo thi awangin chulama thu te po chu an hmu thei veka Raymond chuan chulam chu apana wangin ka zui ve ngala kong puilam nai bera nu pakhat le pa pakhat lo thu fal deuh bik lam chu apana Raymond chuan police lama tangin Raymond kania ka thian pa hiwala ti in ami pa jok chu awabia a chu pa chuan ani takmo local ro u lo thu ula alo ti ve ngal wat pa in chengwong le phim deuh kar mai chung kwa mangai thiam tak le enkol thiam takani karing ngala ache ji a chuan karin sual em po karing lo Raymond chuan karon biak lok to che ang khan kan local chan chu ifanu tual thi na chungchang kha ani a ati a chu pa chuan ni e local ro u in chunglama hanin komila ati a in leng te hne na thil ni phung a soizet nu in chunglama kan pathum chuan kan in zui chhota in chunglama thuthleng in an sing sakna lama anda chhori ni om taka chuan kan pathum chuan kan thuta a Raymond chuan ifanu le api ati lai chuan kan nuani e alo tivata thi na chungchanga hian hanrin hlelemo in neyem Raymond chuan ati zom zat amak khop mai hetiang kan chunga ti du tur hi hanrin zon ngai na po kan hrelo mi in min hril dan chuan ruk na awanga tual thana ni in an ring veka ma se kan almeira le kan le khapoi mo te chu haidar avek ma se ruk ru in an zon ber thin sum le kan thil hlunei eng ma abo silo
almeira chunga son chabi kan da thina chu almeira chunga safe chabi ani a chunga son poisa nuai chuang zet bank ka kan da tur kan kol lai takani a kan jin chuata ka wanga bank lama kan da man lo kha ani nge chung te po chu chabi te chu a the dar vel mai maya le khapoi mo la engma abolova a chebok si lo ruk na lam chu ani thein ka hrelo ati ban chara Raymond chuan min ron en zawa ka soi khai hriamo ti mel hian min melin ka hria vesti kha kum engzat nge ni to le Raymond chuan ati a kum som ni panga ani kumani a karle zirtop ni khi a birthday ani nge sin ati lai chuan a o chu a loi deu ra ta kan omlo na lam hoi ma se a in sum zo ngang don lo ni in a hria ani ma na kan lampo ron hoi to lo chuan min hre thiam lok teu tin an ma ni room lama chuan min lu san tari a Raymond chu engma soilovin ading zui ve vat enge ati don ti ka ngai chan lai chuan tukvera chuan wa chuakin pon lam chu awa en kuala enge awa en phei chu ka hrelem hleilova minute nga vel nuwa chuan vasti pa po chu aron chuak le ta Raymond po ron thule to in zo na bok chuan bul aron tran le a kum som ni panga ani to chuan pasal nei te po a hun ve to chu ani chu mole ngai zong bul fuk deu te aneyem ati a vasti pa chuan kan fanu hi mi fam kim chu ani bi khau lo tangkai na ha om don ani chuan a chanchin engkim ka hrilang cheu ani lem lo chuan ka fanu chanchin thalo lai soinuam ka ti lem lo ati a fanu a mangai na le alai nat na chu ala thuk hle ani ti alang thei Raymond chuan dam thlap hian ni e kapu iril ru tur chu ka hre thiam khop mai ma se I hriat ang hian vesti chanchin engkim hi hria ila kan tan thil ti sual tu zon konga tangkai na anei thei ka ring ani ati a ni e tangkai na tura omani phot chuan ka han soyange ka fanu hi anau pante ta tanga nun zoi oile pon chuak tam lo tak thian po kom lova ina om mel chi ani a kan in ti lo chu api te anu nu te in lama bak hian a len po a leng ngai meu lo school kal nuwa po hian thian bulfuk po anei lem lo school bana ina lo ho kha achak berani fo chutiang khopanu le pa ngai na le thlel ani awangin nu le pa po in kan duatin kan ngai na hle chutiang nun nei chung chuan alo seiliana ma se kan rin lo le be seilo takin high school arab tran chau ti in arai tamaya mak kan ti in kan thin po arim viau chuti na kalain afa pai na pa chu a soidu hau lova ka vau emo ka hawe mo kut kan tha ke mo po ni se soya tum chuan lo thu a soi mau maya nun thalo le ko mo bol ani ka hrelowa ma se arai miau si soi chun zom lovin angoi zui wang muang ban chathian chutiang kara chuan vesti hian nun aron mang chowa akum lamin alatlin chi lo wange aril ru ha luat wang po anima na le araya tanga thasari na chuan naw achiat ta hlau mai chuta tang chuan anun chu adang le zualin po na achuak ngai tameu lova khotlang le ko ran thlengin kum nga chung don mai chu po na achuak ngai meu lo kan rin lo lu tukarain kan hne na zep tlat ma se kan fanu ani na bo chuang lova fa te na chu kan mangai na le kan lainat na akiam chuang heklo chu tiang anun amang ta chu anu hian akhongai ema voi tam chu awa pui hruai har po tum ma se ama ber hian angam lo ti topila adik ber ome chu tiang ringota om chu a thalo ti in kumni kalta khan phailama beauty parlor a thok turin anu u naupa fanu kai hruain kan kaltir vele tangota chu tianga boruak thar azuk tem chuan anun po ati har sop ni in kan hria ni tin phone mangin min ron bezi a thina kan bula ha omlaya tong zen lo le ngoi deuh chot lungai na awanga nui po nui ngai manglo ni hi ala langkha lo a han nei ve a lo voi khat lak na phei chuan a hlim hle ani leirem rapin nun kong azo dik ve tran ta eti in anu nen po kan lom thin hle mai
ma se chu po chuan hun rei a dai lo khop maya kum khat le tharuk na vel chi ani in ka hria aron ho chho le hlol ringot a chan kan zo po in kalunga lenga ka ngai lu tuk cheu in bula lo ka pe lo ti bakin min chang lo kan fanu hian engemo anuna hian har sat na lian takane ni chu kan ringa ma se hetiang em awan doina hi chu achunga thleng turin ka be sei ngai lo man ni akan jin san don khan min ui khop maya ma se chung ko thil poimo tak mai ani awangin api ne na lo om turin kan kal santa kha ni a in riat angin khatiang chanchin rap thlak tak khan min deng zui ta ani ti in athu soi chu ati topa tu ma tong chu mai tum lovin kan ngoi zui thap Raymond chu ron tong le masaberin anun kong chu a ha thlak le ani chu mole alainat om kher mai ani le vasti ruma hian engemo ama mi mal bung ruate han en kual ta ila poi itilowang chu tiro ati a vasti pa chuan remti e ma se anu kan ko chowange ani khan eng ki ma hre chiang zo kanga baka cha bi po ama colony a ti pa in hnuai lama chuan min chuk sana reilote a vasti nu chu aron chove thuai vasti room lama chuan kan in zui lut ta kan lu masak ang khachuni to lovin an lo sing safel to a vasti nu chuan hei cha bi hi kol ula min ron pele mai don nia mami ruma ompo hi nuam katiri love ti in lung che in sum ti hriat zet thian cha bi chu ada a kan chan ma chuan min chua san zui le dai kan kuta engkim a om taboka kan ma wardrobe chu Raymond chuan a honga a chunga om engkim mai chu uluk em hian a ena mu mai ne tum mel lo khop mai keipo in thil tangkai thei om ang melin ka hun ka mang ve mek bok Raymond chuan vasti hi nula nun nem tak ni ma se a thil ton hian adel rit hle a har sat na te puan chuana tur ama mo hle ang ti chu arin oma thiana kom ngai lova ka be sei dan chuan ziak talin aril ru hi apuang zarin karinga ma se chu tiang om ang chu ka mu hau lo aron ti chuak hlol mai a okia chuan a be dong ve lek lek ni in ka hria chan na mai tur ka hriat lo wangin ka ngoi renga Raymond a po chu atong zui lem lo vasti khum chu ka handap kuala ka kut min lo khak deuh le ri deuh rok ka hriata wangin phur zetin bed sheet chu ka han phi sona ka phur te lul nen ka thil mu chuan ka be ti dong hle lighter pathum alo oma tangkaina em anei lo mel kher le ngal chuti lai chuan Raymond a chuan vasti album ni om tak hi alo keu miela lighter te chu enga tan nge ni anga ka ti sap Raymond a chu aron hoya ka kuta lighter pathum ka ken chu aron ena engma chu a soi zui lem lo adu to ka nga to ani ang tiro le ichukang le hati a engma han be sei tur em ka mubik lo boka kalonin ruk to na kalain rang takin room chu ka chu asan wat vesti te ina tanga kan chu nu chuan ho ngal mai lovin pon lama mi om nak le in leng te thing pui lo lum saka lo la om velat lat te jinga chuan kan han thu khomuang veri a kan nu chui mek chu kong eng kima atop kan thleng deuh muk hian alanga han fala han khal fal tur lam han zui tlak nu chui tur niak kan mulo ani berin ka hria tumdang ang lo takin Raymond a po in min zo pui tur lam a hremai bik lo ni in ka hria nidang ang chu ni se heti lam hi a hoyani ti amin ko mu tur lam tal chu anei to nge yang ma se tun tum chu ngoi a chu deuh tat ni in ka hria engma po ka zot thui du bik lo pona chuan engemaw chen kan thu ve a mi chevel chu kan thlir ani berin ka hria Raymond ala chuan enge be sei ni min ho pui mai lo chu kaning hle to a chu tianga engemaw chen kan thut ngoi ve reng nu beidon le nina wanga thinarim tun nu chuan min ho pui ve tange nge Raymond ate in kan thlen chuan thingpui te inin kan han thu ha dam wanga kan nu chui lampo a soi zui lova thil engemaw kan soi nu chuan Raymond a chuan lighter khai mu te ro kha aron ti chuak hlol mu e ma se atang kaina tur ek ma ka hrelo
tuna kan hnuchui lai hi tumdang angami anglo takin zui tur le chui zui tur om hau lovin nu ma hi atop mak zel ni main ka hria ka ti zom deuh du'a Raymond a chuan kota kan thut lai khan ilo NVM vesti room tuk ver zona khan le kha halna vap tadar niai ka hmu a chumi omzia chu vesti hian hlau thon na satak nein aril ru chung rila aril runat na le ril ru ha na zong puang chuakin aziak chuak thina ma se chu le kha chu midangin an hriat hlau na lian taka nei boka a hal zui ngal mai thina ni ati a ma se chu chuan mi sual tual thatu hne na chuan min hruai thleng don hau lo kalo ti zui ve zat ru madar thlang ke le nu madang kan hmu po kha in bum na vekani ruk tumna angalang tura siam chople ti lui mai ani kan mi sual hian police motal chuan an chui zui don ti a hre chianga chuwang chuan thiam takin nu ma kha thupani dar thlang ke dan ka entir to che ang khan chung lama tanga ti ke anei ti a chiang bok chuan hun reilo te a he thil ti sual tu hi kan phak mai ka ring to ma se karin angin thila kal lo thei bok ti in min chang chun zom ve ngala karin dan hi adik chiang ani tumdang le hundang angin Raymond a hian kong min zo puya hian a chiang ngam bik tat lovani Raymond ate in atanga ka holai chuan ni atla don suar to a classic clifim vodwar chuan min chem hau hawa muang changa kal zelin kan in po ka thleng zui ve ta zan lama chuan Raymond an in mutura min hril lem lo wangin ramite jin an ho to boka ril ruzang khai zetin an in lampan chuan ka chuak ta a atuk ni leng po chuan Raymond a chuan min ron be mi alo min mamori lovani ringin ni lengin chol hadam na hun kan nei ani ber mai ina omin kanu pangpar khoina turte siam sakin hun ka manga chu tiang chuan kanileng ve mai bok tlai lama ero chuan ka phone chu aron ri ngor dara kalak nu chuan Raymond a chuan zan in churon pheiro o tlai lo la ati zo nu chuan engma ka soi ve ma in a phone off zui dai thil thar enge mo chu a om nge ka ringota om takang mo Raymond ate in ka thlen chuan an lo re thapa anu le pa chu an leng chuak ani ka ringot in thlahung chuang lem lo chuan Raymond a room lam chu ka panding ngala karin ange in Raymond a chu laptop ma chhonin alo thu a ngun thluk fashanin laptop screen chu alo ena aru makalut po chu en po min en lem lo chuan laptop lam hlir chu a boi puya ngoi rengalu tin chiang zetati phut tum chuan ka ve pheithem thema a om na ka thlen ma chuan zoi suphian min ve dun ma la ka hre tho che ikal rik dan thluka khanwal senior kalani ti ka hrengreng alo ti a ka thil tum chu thulin ka ding mara ka kal rik dan nilovin min hmu wanga ni kha ti in ka hnial kal ram mi hring kal hi uluk taka chik chuan I hriat fo thin le I chung te I bul hnaya om fo te chu an kal rik dan atangin an ma ni mulo po in I hre chat theyang ti in en po min en chuang lo chuan min changa digriau do na ka hriata wangin ka hnial kal du tabik lo chair pakhat la in Raymond bula chuan thut mun karem ve ngala Raymond a chuan wal kung fulam hi ilo zir ve to mi lo mo ati te dai zir silvenia le thlakhat vel chu ma se ka tui rei lo khop mai ti in ka changa engemo a soi zom do ne mo ka ti lain angoi zui le dai chu engatan nge ni a tin ka zot zui le a ka chui zon dan hi adika ni chuan vesti kha in chunga tanga atlak ma khan anak ru hnuailam pahni kha atliak der to ani ati a nak ru tliak nen chuan enge a in zom na ka lo tile vesti te in kha han mit thala vesti khan atlak na aluminium railing kilzum lai takha azuk tawa alu ake ta hielani kha ma se ka soi to ang khan anak ru tliak kha enge a chan ni ang ti in soizom lovina ngoi zui daya chuan kung fu emo martial art ne na in zom na chu hriat bel chak zet hian kaloti mi hring ru hi kan rin ai da in a khongin a chak zoka kan ru then khat te phei hi chu ke ji sing khat lai po do zo khopa chak te an ni a
chuti lai nak ru bik hi chu tiang ma khong le chak tura chuan lo dan lo ta ila abikin kan nak ru noilam pani te phei hi chu zompui nei lova om an ni awangin an der dep deuh viau ni ina langna a chuti maya ol samatliak mai chi chu ani hau lo tun lai in fiam na lar tak UFC a po hian nak nem lai in nek hi an khing pui te hne na man ru atan an mang fo mai atile du a ka fia pha kuar chuang lem lo top mai Raymond abok chuan ti chuan misual tual thatu kha mi pa a lo da ta ila meiche om nem jok du to ka a han nek chuan vasti te ang nula sapan le om nem deuh tan chuan anavia winarin om local te ti pa in ama chu athova chaukalama chuan kan inzui pheya gas da na hnuai chu hongin bazar ka kalapia nga ka mu telvezi a thin in buk na angkha haron la chuaka keipo bazar ka kaltumin voi khat chu ka in buk ve to nge chenga lai kala choi zui Raymond a chuan chartin bung toite hi aron la chuak tela in buk na chunga chuan da in a chunga chuan puan thlepin ada a eng chuti don ni mo tia ka ngai tu lai chuan thing hi du to kin han nek te ati a keipo chuan I Halloween tran ka han la a ka thei top tak me vin ka han neka keji somli panga I nek thei ani hi te na ol sam te ani nang chuan nula chu I du tok po in nek la anak ru chu in nek liak zodon hau lo mai ati zui zat athil soidan deuh kher chu ka ngai na te chiam lo ma ni lo ma ni to ka chak in ti ve na kalain Raymond en chung chuan han nek ve chin te nang pon chu ti te chiamin ma I son bik lo mai thei ka ti ve nga ta Raymond chu annui suka ani o he hi lo chel ve ro le ti pa in a nek chana ta na kan da chumin ko mu a tang vak mel po pulo hian a han nek ve zuya keji somriat panga a kok thuak mai thei to pin han nek phei se chuan chu ai chuan ma a son dor don ti ka hre ama vek chuan I nek ruala ikut ilek chu dan kha adiklo I ban khangil takin nekla I nek fu don lai takhan ikut kha her zeula chu tiang chuan nek ana du bik ngai atile a khoya tangin nge chu tiang te chui hriat bik te lulanga chim om thei ang ber turin kalo ti ve vat kan tlei rol chu atir kha context sport lam hi ka tuipui thin khop mai usu boxing le karate thlengin ka khel kual ve nual mai tiamin chan pa chuan kan thil lak chu ho chu ada lut mol kan hnuchui lai mek hian khoilam nge min hoipui don le ti in kan thil soi lai chu thu dangin ka pot chat zui ngala ka hrebi khau lo phailama po hun enge mo chen lo zuk chetla ve to ani a vasti nun chung ril tak tak hi kan hrelo po alani thei thova chuan athi du tu an omani lo chuan kha zana khan tumlok reng wang po ni chia lovin kha tual thana kha athlenga ni thei tho bok Raymond chuan ati a angoi zui wanga han soi mai tur ka hriat lo wangin ka ngoi zui wang Raymond avek chuan vasti bial pa hnung ber ka hriat thei chu kumtam takkal ta kha ani dai si a ngai zong lam wang chu ni lo tura ngai ta ila ati zom le a chung ko in mel mak na chungchang ani theyangem sumle pa yemo thilkong dang wang po ani thei mai theyasin kaloti ve thung Raymond chuan chu thil om thei tak chu ani aloti ve mai bok engma han soi zui ve mai tur ka hriat lo wangin ka ngoi renga Raymond avek chuan abial panei nun ber kan hriat chin chu kumtam takkal ta ami dai kha ani awangin in ngai zon na wang chu ani theilowang ati chhun zom le a chu po chu thil om thei tak chu ani sumle paya wanga tual han in tha em hi chu kan rama hi chuan ala thleng tam lo viawa in rok le in suam chu om zeu ma se sum wanga han in tha em hi chu atam lo chu baka vasti te ina khan thil hlu engma bo a om lo boka Raymond chuan alo ti ve bok enge mo kan soi nu chuan ka ho ve ta in lampana ka kalpa chuan tun tum zet chu kan malak na achak lovin kan hnu chui chu akong bo em mai si beidon na chuan min luak khat tran der to a nu chui thiam le Raymond ate anga ngai ruat na thun zoma chui zom thiam ni ve hau lo ma ila
kan hnuchui lai chu akong bo zia ero tu hril ngai lovin ka hre chiang ve em tho zing khuwa alovara thlasik khowat var to chuan mut atinuamin khum kalsan min ti hre viau to mai tho chuak mai lovin ka phone chu la in ka khoi ri phota message pakhat ka don chu ka han ena Raymond a message alo ni reng ni khat chung ka jin chuak dona lo chol ha damang che ti chau hi alo in ziak na poimo tak mabak omlaya lo jin bo dai chu atul viau anima na han reply ka tum zet na a reply ta lo chuan ka tho ta zoka chol ha dam na hun han nei po a thave reng alom baka kan office lampo kan tlo khatin na tul kan boi pui laia kan ti fo thin dana ni awangin inspector ramte po in engkima min thlop viau thin ma se midang mit mei han ven ve te atul baka kan mun ma han ti fai vel te po a tha a voin lam chu office lama te po ka zuk kal ve aniang chu tuk thuan te kan eizo nu chuan office lama kal tur chuan ka chuak ta a keini hi police department noya peng pakhat ni ve ma ila kan na nen a in milzo ka wangin uniform kan have ngai me ulo ma se office lam kai tur kan ni awangin police form ukhuk chuka have at boka office ka hon rak lai chuan inspector ramte chu ka omna lampan chuan a local pheya hnuchhuina lam hi zong atuina le a hriat chak zong tak ani thina wangin enge mo chen chu min ti puile nge atumang chu Raymond a zin chu rin ai takina thangrei angreng phiana ni nuwa alo kirle chawa khoi muna nge azin enge ati lam chu ka zot lo hrim zot ma ila hetiang thil zep du deuri anei hi chuan zo lui lo hi atha jok fo ti ka hre chiang ve thokhat to a chu wang chuan alo thlen zana an ina kawa kalpo chuan engma ka zot chip chiar du lem lo ama jok chuan local te room lama in kom te ang ati awang chuan a room lama chuan kan in zui lut ta a mela chuan phur na thar enge motak a om ti chu ka hai hau lo